chibai ule serthlum jam kron siam dona serthlum pum thum hi ka mang dona ti hianin amin thadeu deuh hi ka mang dona serthlum hi ka silfai sa ve ka nia ka silfaya ka hruhul ve ka fai deuhin hi kan sor chuak don ani a hemi atak zong zong hi kan sor chuak tel vekang a thei ang baki ti hian kalo sorang ti hian hei ka sor zo to a serthlum mu kha hei ka pai don ani a fe kha puan nen hian kan sor le don ani thin khat hi chuan puan nen hian an chhum an sora chhum lovin ka sor to pang serthluma hemi cham bang hi po hi kan la chuak vekanga ti hian kalo sor zo to a hi atui kan sor chuak kha nia atam lutuk lowa tiang kan lo da hrianga a kor hi kan tel dona a hemi avar ho hi kan pai don ani a chan chu avar hianin ati khave tlata chuwang chuanin avar chin zong hi ka pai don ani ti hian hei serthlum tui hi no khat thi ania azat chia hi chini ka tel don ani ari zonga program za samsari panga ritania hei program za samsari panga ritania chon serthlum kor kha hei ti hianin avar lai kha kalo ti fai vek to a hei sin te teng ka chananga hei akor hi serthlum hi pum thum ka manga akor hi pum khat kor kha ka mang don ani ati tui em a hi hianin akor kan tel dan tur kha chu kan du dan ni se adu tam kha chuan kan tel tam mei don ani sin te te chan tur ania ka chan sin thiam vak lo hei bak che hianin ti hianin ka kat thlamea ka serthlum man hi a thlum lutuk lo a chini hi ka tel tama chini te hi hei ai tlem hi du chuanin a tel thei tho ani avong thatu tur kha ni tel ve a chini hi jam thlum lutuk hi atui chuang lowa ti hian hei hi kalo chuang to ang ta han kalo chhum ve to don ani ti hian atira chuan gesi asanga hian ka da phota hei kan lo chuang so ve don ani ti hianin a phuan hi kan pai venga a zong zong hi chu a pai thei bik lowa gesi ti hianin medium lo ka da vil ne hi ngai ve a chuwang chuan lo a hian ka da topa a so liam ve du lutuka kan chuan na bel hi alian hi mang theila ti hian a eng phuan kha ka paya gesi ti hianin medium lo khanin kada char char ni
iron tak tan to achini te po aphuan te hi ti hian hi aron kenal to lu tuka ta hian ni butui thir fian te khat katela ni butui hian a thlum lu tuk tur te kha ti zia a avong thatu tur kha ni tel ve a ti hian minute som ni vel ka lo chuang to a kan en chin don ani ti hian thlenga kada a gas ti hian ka lo off anga freezer ka da anga minute som ti hian hi freezer kha ni minute som ka da a asirati alwang thlalawa ti hian a fai veka chuan no nangai lawa a tok to a kan lo da da yanga adai hona uma kan lo thunang a lo dai to a alang tui dewa hi a khal lu tuk tur ani lawa tui nai lu tuk a rong te hi moi ania chang thopa han ka lo ta ta ne hemi a serthlum kor hianin ati tui em a atirim tui box ya ti hine ka jam ron siam kha heti anga jam kan siam hianin ti hian freezer kan danga kum khat te hi chu a thaza ani thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me